E, in tawn ang mak deuh leh hetiang ngaihnawm tur chi tawn hriat hlu tak tak ho kha min hrilh hlawm teh a vawiin chu a dang te pawh kha. Hei kan Changma ni lo Chaltlangah kan awm lai maw? Aw. Tilai khian in in a awm a. Chu chu kan luah lai khan lo te kan nei ve thin a. Tichuan kum tawp lamah khan buhzem kan hung a, kum khum hnuai lamah hian kum tawp lamah khan kan buh seng te kha khum khum hnuai lamah khum aw khum zawn ti mai la ih khum hnuai ni lovin khatah khanin buhzem kan hung a. Chumi bulah chuan ka farnu hianin mi pakhat dak tha hi a hmu ta a ni. Kan kawmchhak pa hmel chiah chiah kha a ni chu chu keimah hmu a ni lo a, mi sawi ni emaw ka farnu sawi. Chu chuan a hmu a, ka mit ka nuai a, mahse ka nuih pawhin a reh chuang lo, a ding reng a ti. Tichuan engmaw chen a awn hnu kha a reh ta a ti a. Tichuan a tuk lawkah khan chu pa chu a thi. Chu chu aw kan kawmchhak lamah nia maw a ni chu. Tichuan a lo hmu lawk ve a ni chu. Chu khatiang kha min an hmuh thin kha chuan lo awih chak lo ngawt kha. A fel ber lem lo va kei chu ka awih a, kei chu ka hmu lo nang a, kan farnu chu chuan a hmu a, a sawi a ka hre reng thin. Ang te kha a nia. Chuvang chuan he khawvelah hian he Mizoram chhuah ngei pawh hian vawiin ni thlengin hmun hrang hrangah hian inlarna chu tu tu te emaw chuan an la nei chho zel ang. A chhan chu an hun hi a la tawp si lo a maw? Tawp si lo tlat. An la thu hian thil tih theihna nasa tak an la nei tlat si a. Ni e. Kei chuan taksa tihlum thei a, thlarau tihlum thei lo chu hlau suh u a tih hi kan in avang hetiang hmuh theih loh hi chu ka hlau lem lo. Ti zir ah te min tham deuh chu tur mahse min ti na tak tak dawn lo ka tia. Kan tin Pathian hi Lal Isua aia chak hi tumah an awm lo. Nai in duh dun zalen mai mai rawh u te ka ti mai mai thin. Hei keipawh hi ka tia kal zan mu te pawh hi hei mi ti buai ve fo thin lo. Engtin nge ti buai che? Hei kan awng phah hei tam tak chu dap te kan hmang a, tunlai chuan plywood te kan hmang thin tiraw. Hei khum a khum te lo tha tawh a, tunman dap mai kan hmang duh tawh lo. Khami rizai leh dap inkarah hian aw rizai leh khami plywood emaw inkarah hian ih hetia ka mut hian a rawn chet hun dawn hi chuan hnung lamah hei hetia do pawng tawlh tawlh ang hian a rawn ti thin. Aw. Chu chu a chang chu ka tho lawk a, ka chum zawp zawp thin a. Chu chu hei ka tia ka tiang kha ka tawng ka tawng mai. A mak ve khawp. A nih chu a. Chung te pawh chu a nia chang chuan mahni zia lang deuh a, hei che thei si lo engkim harh si, engkim hre si, harh si, mahse taksa che thei miah lo anga min khan bet tlat tu kut lianpui hmun themthum ka awm chunga ka tianga awm tlat kha kan theh kiang dawn thin a, ka theh kiang thei si lo chu a tawpah amahin a la kiang ta. Ka tiang chi te kha a hahthlak ve khawp. Mahse hlauh ka hlau lo a. A chhan chu ringtu tan chuan khatiang kha chu hlauh tur a ngai lo a. Mahse chu a cho a va cho lampang ni lovin a lo nih takah chuan kha kha hlau lam ni lovin heng te chu an zalen a an duh dun che rawh se tun hnuah phei chuan in duh dun che rawh in zalen alawm ka tiin ka ti mai mai. Hlauhna hi ka nei vak tawh lo. Chu chu thil awm dan, a rawn chet duh dan te a nia. Tin kar khat chhungah hian Ni lai tho tan zan ber bor vel ten aron thok du thina. Kha kha i tun mai vai deuh man lai deuh a khan ka ting kha ka tong thina. Tu nai ta chu tiang kha chu ka phe ngai to lo. Tin ka tiang kan soi hian thian then kat pawh tiang lampang hi sawi tur lo nei ve nual hlawm a. I kha tianga hei tun hmain thlam chhuat hi sakeng a rawn do tawng tawng zawt zawt an tiang kha maw? Kha tiang deuh khan rizai hnuai si khan kan bel kan taksa hnuai ang a rawn tawng zawt zawt mai ni. Mak deuh asin. A hmel hmel hi hmuh kan tum thin a, ka hmu thei bawk si lo, in lar rawh te kha ti. A in lar duh bawk si lo a, ka tiang te kha thil a thawh dan a nia. In za leh na lo ka tih sak mai mai ni chu. Kha tiang thil te kha kan han tawng ve nual a. Tin, tun hnai vai deuh ah chuan Covid, Covid lai khan maw? Covid Center ah Saitual ah sawn jail a awm a. Jail ah khan Covid Center ah an hmang a, Covid lan lai khan. A tawp lo ah Covid kha ka vei ve ta sia, in pawh lut lovin min dah phei ta. Tichuan mahni chuan ka va riak a ni. Chutah chuan zan khat chu ngatinge dar riat dar kua vel a ni ngem aw ka hre chiah ta lo a, a dar zat kha ka lo chhinchhiah lo a. Ka tawn zau hetia ka saisir ka mu kha ka tawn zau ah hianin tihian a rawn pawt fan dawr rawt mai ni. Hmuh theih si lo khan. A mak ve. A mak ka ti lutuk. Mahse, hei thenkhat chuan an thi tur, an thiante thi tur hi an kan thin an tih te pawh hi thil ni thei dawn aw ka ti a. Tichuan a tukah khan chanchin ka hriat danin khami zan khan Covid avanga thi kan thian ve kan kawm ve fo thin pakhat kha a thih thu ka hria. Chu chuan Tikhan a hriat hriat ah khan a lo va in lar em dawn e che ka ti mai mai. A ni thei ang a. A ni e chu ka ti ngam chiah lo a. Khatiang kha thil awm thei a ni. Tin, hmanlai deuh tawh ti mai ang. Sangha zakua 60 hnu lam. 70 atanga 60 Inkar bawr chho vel a ni leh thla kum te ka hre chiah ta lo maw? Chutah chuan khawrin ah hian kan riak a, chu kan khawrin riahna chu nufa chu nufa an nia, a fanu pahnih a nei a, an nu ber chu boral ta maw? Kha kha kan riahpui a ni. Keini thalai tlangval ho kha chu kan riak a, Tikhan a fanu te zawka chu a nu nena riak thin kha nia. Chu pawh chu tleirawl nula ek ek tawh hi a ni. A nula chuan tiin an ti ve tawh. Tichuan a nu khum nena nu nena mu dun reng kha nia. Tah khanin a nu awm tak si loah chuan amah a riah khan kut vawt deuh hian in rawn min rawn khawih thin a ti. Chu chu khat a riak duh ta lo a, kan kan tlangval ho zingah khan kan zingah khan a rawn riak tlat tlat thin a. Chu chu a chute ri duh riah duh loh chuan keimah ka han mu a ka ti a, ka han mu a ni. Mahse keimah kha chuan engmah min rawn tawk ngai lo. Chu chu a hnuah khan kan thianten an sawi danin kut bawt ngit ngek hian a lo a hnuah a pang velah han ti khan a rawn kawt khawih thin a, a nu thla aniang an tihsak ta. Chu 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 a fanu a fanu tawngkam ka thianten atanga an sawi leh chhawn ka hriat a ni. Kei chuan ka zawt chiah chhuak chiah lo a. Chuvanga khum a lu ngam lo a thian thalai ho zinga inriak te zinga mu kha nia maw? Kei chu kha kha i hmeichhia mu ve kha chu ka awi vak ka duh vak lo a. Mipa zinga hmeichhia mu kha ka zawt fiah ta a kha khan sawi dan a nia. Chuti ni si chuan a thlamuanna turah khan kan zingah lo mu ve kha lo ni reng a. Thil hi mak deuh deuh hi awm kan hriat thiam phak ram huai hnathawh hi tam tak hi kan hriat thiam phak loh hi a la awm a, a awm mek bawk a, a awm zel bawk ang a. Keini mihring te hi chuan kan dam chhung hi chuan khawvel awm chhung hi chuan kan hriat thiam phak loh tur te pawn ning ka ring a. Chuvain va hriat fih emaw fin fih emaw theih chi tam tak hi chu awm mihring hlauh mahse finfiah leh theih loh thil hi awm a ni. Chung ka thil tawn ang chi pawh chu an finfiah ngaih nak vak ngaihna hi awm lo reng a. A mak khawp mai. Tin, Bawngkawnah zet hei min an lo ngaihthlakin an lo inngaih bel ang tih ka hlau vangin sawi rem cheu lo te pawh hi a awm ve a. Chu chu khatiang atanah khan vawikhat chu an hming pawh sawi lo ila. Bawngkawna kan awm lai vekin kan riahna inah chuan an nu ber kha sar thi emaw kha mah lum lum a ni. Chu chu an in an inpui leh choka inkarah khan corridor ang deuh hei choka a thanin an siam ta. Tichuan inpui atanga tia va kalna kha nia. Rawngbawlna tur kha chuan khami choka lam kha pan a ngai ta. Tichuan a inzah hliah vek tho a. Chutah chuan kan thian pakhat kha riak ve khan khami thi nu chiah mai kha sam tla hneng hnuang hianin sam tla hneng hnuang hianin thisen kai hneng hnuang hianin a lu chin chiah hi thim chin leh chin lo ha tawlh zal zal mai ti. Chu chu an a sawi a kan Ka zawt a sawi duh lo vak lo a, mahse ka zawt chhuak ta. Ka bulah chuan chu chu a sawi ni. Chumi kan thianpa pawh chu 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 a thi tawh maw? Chumi kan riah chhung chuan a nu an nu ber khatiang a thi thla kha khatiang khanin tin chin chin lo a tawlh zau zau mai mak hi ka ti lutuk a tia. Chung te pawh chu thil awm thei lo a ni a. Mak ka ti khawp mai tih pawhin chungte chu ka hre ka rilru ka hre reng a. Chu chu mit tam tak thil tawn hi puang lo awih loh sak ngawt hi a hmutu ten an sawi chuan a fuh ber lem lo. Finfiah pui dawn ila a dik tak chuan kan hmuh pui ve chiah si lo a, a ni lo a intih sak dawn a, mah ngei chuan a hmu chiang rawng pui si maw? A hnuah phei chuan a chhungte pawh an hlau deuh aniang, kan inriak chhuak tawh te pawh min ko kir leh a, kan zuk riah pui leh nawk nawk a maw? A nih chu a. Ka tur te kha awm a, zan khat chu mak deuh chu maw? Chumi hmunah vek chuanin An kawmthlangah hian dil a awm a, utawk te hi utawk te hi an tlak karh karh thin a, uchang chu chu a hrang lampang zawnga sawi dawn chuan hrang han tih tur chi ah chuan kan sawi mai thei a, hei kan leng chhuak thin a zanah hian kan riak kha maw? A haw hma kan awm a, haw tlai kan awm a ni. Ka tawih thian. Hre thei e aw. Hei ka tawng hi an hre lo deuh deuh thin a. Aw. Enge ka phone hi chiang lo deuh te pawh a ni maithei. Aw tichuan ah keipawh kha dan chhawm pakhat hnuah khan ka hawng a. A mak ve deuh chu ih dar sawm pakhat sawm pahnih vel ah hi chuanin hei kan light hi kan down a kan bu thin kha nia. Aw. Chung lai chuan lalṭin hi kan la chhi ṭhin a. Tichuan, e, khu thiante pawh an la mung an meng a nih khu ka ti a maw? Aw. I, an la meng a nih khu ka ti a, an la eng tang tang a. Ka zuk thleng kha engtik lai nge anmahni kha ka thiante kha an nar bawrh bawrh a ni sia. Bati te pawh kha a eng tawh si lo a. Kha kawng atang kha min kar a kha kal chhung kha minute tam a ni lo a nia. Chutiang a lo hnar bawrh bawrh na man kha a awm lo reng reng. Amah chuan an la an meng lai ti ti ang khan thawm te pawh a la awm tho a ni. Chu chu kei ka zuk thleng thla chiah kha. A khu thian te pawn la meng ani khawn la eng tha khawp mai ka ti a, latin eng kha la awh eng tha hlar hlar khawp mai. Mahse a inkar kha rei lo ania, a thlen thlak inkar kha. Minute tam a ni lo. Tah khan an mu hnar bawrh bawrh vek a, tumah kha mu an lo muhil an lo aw meng an lo awm miah lo. Chungte chu thil mak chu ni eng. A nih chu a enge a hmai hriat kha ni ta ang tiraw? Nia. A hma kha chuan khi ka chhak kawng atanga ka thlir thlak kha chu e khu an la meng a nih ku an la a thawm te pawh an la awm alawm chu an la meng thawm a ni chu te ka ti a. Ka thlen thlak inkar kha rei vak lo a nia. An la muhil bawrh bawrh mai a ni, nar bawrh bawrh mai. Mak hi ka ti lutuk. Mak ngawt. Chumi ve Chumi in vekah chuan maw? Aw. Zan khat chu ui hi a mak a makin an ui khan mai a. A bauh vak vak mai ni. E va mak ve kan tia kan tho chhuak chung chung a, in te kha ka in en hual thin a, ka in en hual thin a. Kan han kal kual pap pap a, engmah kan hmu lo, a ui a kan hmuh chuan Phawk em em hian hlau lutuk hmel hi a pu si. A neitupa chuan a ral khatah hian thil hi ui hi an mit a fiah lo va, thil hi hmu sual thin a, thil hnim the eng emaw te hian hmu a, chu chuan bawk mai mai thin a niang. Ru lut leh u, ti kan lut leh a, a nu chuan bawk zui ta lo. Khatiang te kha a nia A mak lutuk ringawt. A mak khawp mai a. Vawikhat pawh khatiang lampang chi tlung velah hian chhungte innei an awm a. Khami tum khan thla rum kan tih ang chi hi ka hria a. Mihring thla rum kan tih ang ni maw? Rapthlak deuh a ni. Chu ka hre ngai lo a, mahse thla rum an tih hi ni ngei ngei ka ring a. E a chhan chu kan mu dawn tawh a, inhnuaiah hianin midang kha inchungah kan mu vek a, nula pahnih kha inhnuaiah an mu ta a ni. Tichuan inhnuaiah kan chung buang em te inhnuaiah kan mu ta, chuan keini kha chu inchungah kan mu a. Ka tian mu hnu rei vak lo ah khan A rawn rum ta a ni. Mihring thla rum kan tih. Tiri lah hianin a thawk tlat mai a, kha rum dan a kha chu. Mihring thi tur thla rum kan tih chiah chiah kha nia. Chu chuan kha mi an thian naute pahnih, hmeichhe nula pahnih kha kan han zung mu chu an var vek, an hlau lutuk kha maw. Chu chu a nia kan enge chhan nen awm tia a hnuah chuan ui palian deuh hi a rawn chhuak a ni. Mahse ui rum ui hian tiang hian ti ngai pawh ka hre si lo a. Keimah chuan thla rum an tih ang chi chiah chiah kei pawhin a rapthlak ka ti ve khawp. Chuvanga enge ni tia kan Nula te hlau thlabar pui u ringawt ah te chuan nula te chuan an hre ve fo a, an hlau tur pawh a ni lo a, u satih a ni lo a, chuva a rum a rum mihring chi tur rum ang chi thla rum kan tih ang chi kha a lo nia ka ti mai a kei chuan. Then chuan ui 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 pa kha aniang ti mai mai a, chungte pawh chu Ka ngaihna ka hre lo, ka finfiah ngaihna pawh ka hre lo a. A awm a nih ka ring. A ni ngei ang. Hei zawng ngau kan tih te pawh hi mihring an thi tur hi mihring rum tak takin mihring thi tur rum ang hian an lo rum ve thin. Ka zawng ka zawng kah pawh chutiang chuan vawi khat chu a thi tur kha a rum a. Aw. A rum dan chu mihring mihring thi tur rum ang chiah lah ni. Ka tia ka a tla a ka rinna ah chiah khan ka hmu lo a. A piah khan a rum bik kha ka hria, ka va pan ta. Tah chuan a thi a lo thi kha lo nia. A thi tur rum bik kha. Kha te khan i mihring rum tak hian an lo rum. Chuvah chuan a ram dah hi chakah te mihring tih tihlum tih natang lam tam chi hi thil tha ber chu lo ni lo hi maw? Keimahni ang bawk a na tuar thei nia tih kha a ram vak mi pawh hian a Pathian duh zawng hi lo ni chiah lo niin ka hre tun hnu chu ka ngai nghet deuh but tawh a. Ringtu nun nen hian ram vah hi lo mil teh vak lo ka ti thin. Hei Kohhran upa te pawh tam tak an ram vak mi hian awm a, an ngaihnawm tak tak tawh sawi tur. Mahse an hun tawp lamah hi chuan an bansan deuh zel emaw ka ti. Chuvang chu laiah phei chuan ram vah lam hi ai chu ram hun bang tu nih hi pasal tha nihna dik tak zawk a nia tih hi dik ka tihpui tawh khawp mai. Aw, a ni khawp. Silai tum te pawhin awm a. Chungte chu thil awm dan kan sawi mai mai a, a inkawm pah chuan maw? Aw. A lo mak theih thil hi lo mak khawp mai. A, kha lo pawh kha dang engemaw neuh neuh chu kan dap khawm takah chuan eng engemaw chu sawi tur chu awm ve miu nial a. Aw. Ka hre tam vak lo a. Tun hnu phei chuanin i rilru in chak deuh mah sela kan taksa in fit tawh lo a, kan ti thei tawh lo. Aw. A. Kan thianpa Chaw Malsawma Khami Buanel ramdai tih satu, phuahtu Cha Marini Chaw Malsawma hla te kha laifei chawiin ka thlir vawng vawng tih kha kan dinhmun an tawh a. A lunglen thlak ve alawm. Rulpui i hmuh thu leh i fanu bo in hmuh leh dan chanchin te pawh hi sawi a awm tlat mai a. Tin, Saza chungchang ah thil mak deuh hlek te khang te pawh kha a inhma bak dan a mawi deuh hlek khan a sawi chhoh zel theihin ka ring a. A hmasa tan a rulpui i hmuh thu kha hmuh vat ngaihthlak vat chak awm ve mawle. A rulpui han tih lem ah i thenkhat chuan saphai a ni lo maw an tia. Mahse saphai chu ni lo a, saphai rawng chu kan hria a. I ka rulpui hmuh ve kha chu Ka hmuh dan a sawi hmain a chanchin kha kan sawi hmasa ang a maw? A rawng kha vut buak rawng paw thur mai hi a nia. Chu chu hmuh thingtlang ah pawh ni lo hmun la ka hmuhna hmun chu. Aw chu a rulpuia chu a rawnga chu Vut buak rawng deuh paw thur mai a nia. Ka ram vahna ka hmu a nia maw? Chu chu hmun la pawh ni lo a, Aizawl khawchhung hei Dutlang kham i khimi Brigade Brigade kan tih thin maw? Tunah chuan khua a ni vek tawh a, i khua nih hma si Changkhat zakua Sawmkaw hma lam a kum leh ni kha ka lo chhinchhiah lo a, Saituala kan pem hma a nia. Tah chuan ih kan hei thing te hi avanga thing thing bul te hi kan khel thin a maw? Thing bul hi kan khel a tikhan kan lai a, chu chu kan thenawm nge kan in chulai chuan mi inluain kan awm a, kan inluahna te nen khan tikhan chu ti thing bul thing bul zawng ta reng reng chuanin thing lu bul kan hmuh ang hi kan ek dar a kan phur haw thin a. Chumi chu Durtlang khamah khian a nia. A ram rem chin lai ti mai ang a kham ih a kham kin deuh a ram rem chin deuh lai a ni ta. Chutah chuan ka tel lovin khami ni khan kan nu te khan lo va phur a ni thing chung thing bul vel lah chuanin tah chuan rul kha an hmu ta a ni. A lian khawp mai a, an hlau an tlan chhia a, tichuan a hnuah an khuasik a, tinah te khan khuasik khawp khan an hlau kha a awm a ni. A chuti fak a va khuasik te chu khawnge ka va kal ve teng ka ti silai nen a tukah khan ka va kal ta a. Tichuan ka hmu lawk lova tirah chuan chulai thing ehna vel bawr te chu kan fang kual vel ta. Khatia ka fan lai khan chhak lam atang khan a rawn tling thla zur zur mai ni. Chu chu ih ka lo hmu lawk lova hei a tlengna kha zawl deuh a nia. A hnung lam a pangti khami a zah veng vel chu ka hmu hman hram a. Chu chu a len dan tur chu hei ka ban puam lai bawr ban. I hemi kiu kiu lai ban puam vel. Aw. Inchi inchi lip bial ang vel chu niang chu a diameter in. Aw. A mei maw ringawt pawh a bul tut a. E. Chutiang tiat chu ania maw? E, a va lian dawn ve. A lian khawp mai. A tak chu i eng kan kan hriat kan ngaihtuah dan khan i inchi ruk diameter vel chu nih ka ring. Aw, a lian hle mai a. Inchi ruk te chu lian tak a nia. Lian khawp. Chu chu saphai a niin ka ring lo a. Kan sawi khan saphai ni lo maw an ti a, mahse saphai chu chu kan hmu ve fo a, tial deuh thuk a. A vun te pawh. Mahse chu chu vun buak rawng hian a paw tur mai maw? Ka kan tum a ka silai khan. Mahse chu a lu ah lo chuan ka kah hlum zawh ka ring si lo a. Tikhan a a tla a teng chak a ni. A hnu ma han um zui hman tur kha ka ni vak lo a. Tichuan khan in tha thlen chin ta mai a. Chung te chu a thil mak. Tun thleng hian ka rilru ah kha hmun lai ka thil hmuh kha mak ka ti. A midang pawh hian an lo hmuh ve awm pawh kha ka hre vak lo a. Mahse Khawi leitan lui ruam bawr velah hian kha kha a tleng thla liam mai mai aw te ka ti a. Chu han um zui turin a chak bawk sia, rei lo te khan a liam zui ta mai sia. A tan a tan a eng emaw tia a lo tleng chuan tih te chu hmui la a lu ah te chuan ka kap ang ka ti a. A rem kahna remchang chu hmui la kha ka kap ngei ngei ang. Mahse remchang kha awm thei ta lo a ka in ti bo ta chu ni mai a. Kan lo kawt chat lawk thei nga maw? Aw. Pu Muante a dur tlang mi Serchhip a awm tawhin i hmuh ang deuh chi rul chu khilai i sawn a piah ram velah khan a hmu hmanlai deuh ve tho in. Aw. A ni pawn a paw thur mai ka bawp tiat vel hin in ka kap a ti a maw? Aw. Mahse ka kap hlum a hnu an zuk hmu a, a a tirah khan ka uk sak duh zui ta lo ka hlau ve deuh aniang a ti. A hnuah a puam tawh hnu an hmu a ni ti. E, a chu chu lo ni maithei sin. Ni maithei ni. A, midang hian hmu ve awm hi ka hre lo a, kan sawi pawh hianin. Mahse a awm a ni awm e chun tih thu te chu ka hria. A hmutu kan Kan nih tak ah si chuan khatiang a lian kha chu ka va la hmu lo hrim hrim a. Khawiah mah hian min an sawi a barrel tiat an tih ang chi te tih kan chin te chu hei WhatsApp ah aw WhatsApp ka ti YouTube ah kan en a mahse khatiang ang em chu ni lo a. Emarawh chu saphai chu ni lo in ka hria. Aw thur mai si maw? A ni lo turah a ngai ang. Saphai saphai rual i ni lo vang. Nia. Ram hi kan vak leh chu hun awl a, chu chu ka thil tawn. Chuti chuan han chhiat na ang tur cheu in chungah thil eng emaw thleng a awm lem lo maw? A a awm lem lo a, a chhiat kan hmuh avanga chhiat kan tawhna awm kha ka hmu lo. Chu kan nu te an hmuh a khawsik pah tih kha ni mai a. Umm, ram kha chu an hlauh vang a ngai ta. Aw, hlauh vang a ngai la maw? Umm, ram hi a chhiatna keng tel ang chi hlauh vang pawh ni lova chhiatna keng tel chi thil hi awm ve ni awm tak a nia. Nia. Tlubing kan han tih ang chi. Aw. I sawi rulpui ang ni lo deuh rulpui hming pu tho si ang hmuh te. Aw. Ti kha a ni awm tho a ni ve tho hmel a chhiatna keng. Nia. Chuan Khalaiah khan sawi tur a awm leh belh tur a awm lem lo chuan i fanu bo dan leh in hmuh leh dan chanchin te kha a sawi a awm tlat mai a, engtin nge ni khang kha thil a thlen dan le? Chumi hma chuan maw? Aw. I khalai kham pang vel bawkah khanin ka pa hian saza a awk a. E. I a awk a awk thin a, a kah te pawh a kap thin a maw? Aw. Tum khat chu chulai vel ram Dutlang kham vel mi bawk chu a rawn ang hawng a, kan chan a inah maw? Aw. Chu chu kan chan a, khatia kan chan lai khan inchhungah kan chan a ni. Aw. Chu chu thil mak a ka hriat ve si, a nghawng tum bikah kha inchhunga kan dah kha i Thawk leh khatah khan kawngkhar kha ri thuai emaw? Pawn lamah khanin a insawn daih mai. Chu chu a mak ka tia i zawh uiin a pu an tih dawn ila ui kan hmu bawk si lo a, zawhte han put rual ni lo saza nghawng tum chu a lian ve a. A lian dawn tlat. Kan chan mawlh mawlh a kan hmu reng a, tikhan kawngkhar kha a inveng phei thawk a. Amah khan pawnah khan a lum chu kan va chhar leh ringawt alawm. A va mak deuh. A mak ka ti lutuk. A keini hi ramhuai eng emaw thil Hian min zuam ve deuh aniang a te ka ti mai mai a. Ka hriat kha. Saza chungchangah chuan a nia. Hei ka pa hi ram pachal ve sa sazuk te sakhi heng savawm tih te kha ka ti anga ram vak thin a ni a. Tin, chutih rual chuanin kha kha thil saza chungchangah chuan thil mak kan hmuh chu ni mai a. Keimahni chhung bikah maw? Hetiang hi midangin an lo hre ve maw ti ka hre lo a. Nang chu mi kawm tam a hre tam a sawi tur pawh. Thil awm thei chu ni awm ang ka ti mahse i boruak kha khatiang a kawngkhar an veng hawng dawt a. I pawn lama lum chhuak ta hmuh theih si loin a khatiang a rawn tih kha thil mak a ni ve hrim hrim a ka ti a. A ni ve khawp mai. Vawm thei ang dawr maiin a phei tihna a nia. A mak lutuk kei pawh chu ka mit ngeiin a chantu ka nih vangin ka hre chiang a. Aw, i hmuh a i hria. E, ka thil mak tak a thleng a nih chu. Leitan vel khuh mak khawp mai a. Aw. Ka pa hovin Khami kan sa hmuhna bawr velah hian thiang thelh lui hi a awm a maw? Chutah chuan kan ram vak a, chumi tum chuan ka pa khan saza hi a kap a ni. Kan chhui kan chhui ta tikhan kan um zui a, kan hmu zo kan hmu zo lo. A chhan chu ku Leitan ah khuan Saphal lo mual an tih hi lo awm a, i Leitan lui kam ah khuan chu Thiangthel lui nena in zawnna vel a ni chu. Tah chuan min sa kap mah sela chu laiah chuan i an hmu ngai lo an ti a, chu chu kan pasal tha Saitual a ni, Saitual ka tih Chaltlang a mi Pu Kap Thianga min hrilh a nia. Ah, sa phal lo mual a in ti a nih chu chulai khu sa phal hlei nem. I a hmuh theih loh kap mai la, hliam mai la, a ruang a hman thei ngai loh a lo ti sap e ta. Chu chu a min hrilh dan a nia. A lo nih dawn hi, sa phal lo mual hi lo awm a nih dawn hi kan ti ta a nih chu. Kan hahpui ve khawp a, ka mahse kan um zui a, kan hmu bawk si lo a, a thi te chu a nasa lutuk. Chu chu. Chu pawh chu a. Aw, khu lai leitan ruam, khu i leitan Min lo ah ten nei a thung lai vel chhuk thla chu khutah deuh thleng ah ka hrethiam chiah lo a lui dung lut tlang kham nawi a ni mai. Chu lai vel khu saphal lo an tih lai a awm. Ah chu lai ram chu tun hnuah hianin mite pawn an tunah chuan i yma ten an humhalh tawh a. Engmah hi sa a awm ngai lo. A la kal zeuh zeuh chu ni maithei mahse tu nge a kal thin a vak thin ka hre tawh lem lo. Chulai chu kan sawi hmasa nih chu. Aw a mak khawp mai.